zir tu te in se fa in si bai vek ole ei tun tuma hianin pathian tu cha poi mo tak mai kan ngai thla ho do na hring nun hi lalpa nen ma chon ro ti thu pui mangin pathian thu kan ngai thla do na ni pathian tu thiang lim chiarin ilo ngai thlang mathai bung som chang som thum atanga som thum pakhat ilo chiarang in samzai te lampo hi chiar fe kan isin chu wangin hlau su chong chong tam tak ain in lu jok sia tin hilai hian chang dang an chiar le ka duwa John bung so bung riat chang som pan hi kan chiar lenga tin isuan an hena thu soi le a kei khovel en tu ka ni tu po mi zui chu thima leng top lawang nun na eng anei zo kang atia atu tiang nim kan chiar lal pan mal min som sakro se amen ole tong trai na toy kan mangange lalpa min mangai tu wanami hei tun dar kara hian ithu cha poimo tak mai hring nun kong kan man na hian nang ma ne na hun mang tur kan ni sia te pon chua kanan tu man ya lalpa mihring lam in bo sei na chu eng mani lo khong e takin tinung tu tharau thiang ni man tir la nangin thuran seng che hun kan man chung zanga min veng min pui turin lalpa iso krista mengin garon di de amen ole kanon soitang khanin tun tuma hianin thu pui karon da chua chu hring nun hi lalpa nen ma chon ro ti ni a ngundebin ngai thatu ten lo zira lo chiara lo ngai thaturin ka han so ma satu chu ni hring nun kan man mek na hian mi ho satak po kan lo ni nga tin mi ra thei tak po kan lo ni mai thei ni mi ho satak chung ko tanga lo pianga lo sei lian ten oma tin mi ra thei tak chung ko tanga pianga lo sei lian po tam tak kan oma ni khovel thila mil ho thling tak po kan lo ni mai theya mase kan nuna krista atel si lo chuan thim hnuai leng tho kan ni ti hi bible thu tangin kan mu ni hring nun kan zin konga hian kan momo ber chu pathian kai suaina om hi ni a mase mi tam tak chuan pathian mal som na kan don te hi keimani ti ve thei reng mo kan ti fo thina ni tin me kan hring nun man a hian pathian ne na hun mang kan ni lo chuanin atop chu beidon na mai ni ti hi ka soido ni tin ni tin hun kan man na hian pathian ne na hun mang tu te khovela mi om ber mi van nei per an ni ti po hi tun tuma hian kan zir chuatan ka han soido ni ole tum khat chu tlangwal pakhat jorsa hi oma tlangwal mel thatak mai ani atin jorsa chu tlangwal zak zum le in thlashung em mai ani bokani ti chuan jorsa chu phang to kin anu le pa te thu po aoina zom ve viu maya ma se chu tlangwal jorsa chu anu le pa te chu sa khuang ai saklo em mai sa khumi le sa khumi ani lo ni chu christian thatak ani lo tina ni chu ti chuan jorsa chu lo thang liana tlangwal alo ni chau chuanin adu dan danin om mai thina chutianga ahun man mek lai chuan adu dan ang ahun man po chuanin anu le pa ti chuanin an en liam mai thina ni ti chuan jorsa chu tlangwal zak zum tak in thlashung viu ni ma seria zuai nemo rui lo engang chi nge niang rui lo sang sang a khoi to chuanin tlangwal zak zum em in thlashung in thlashung thina kha ending en yang over thai em a khang ang chi kha arui to chon abo vek thine ni chu ti chuanin aruian rea arui laia sul hu te chuanin ati sak em thina chu tiang ang reng chon a hring nun kong chuk chho chu a manga zo ve thine ni chu ti chuan jor sa so lo upa chho ve zela anun chu tui hal thin em a hring nun a man thina chuanin kal ngai na reng selavin a pai on thine ni chu ti chuan ril ruwa chuan ka te lai tang khanin kanu le pa te khanin kausan belin pian thana dik tak ne milo en kol thi ni tang seng chuan hetiang ang em nun beidon hi ka tong lo turani tin atap thina ni ti chuan jor sa chu nun beidong takin omma se bei seina chete nei ve thina chu bei seina chete nei chu atinung ram thina ni chu ti chuan arui hlo khoi pui thin te arui hlo ange asu in pui thin te poniang chumo a mu line an bo da la mu lai reng an odia kei po he bai se na hi abo hun a chuan tharau thiang lim in min kalsan hun chu ka top ve na tur chu ni tin beidong takin hun a mang thina ni chu ma se toy zong in chu tlangwal jor sa chu a bai se na tlema nei chu tinung ram thina phang to kin pathian a bon ve thina tuna chuan pui fanau te nain christian chung ko thatak din tumin tuna hian hun a mang ve me gani ole hring nu na hian
mamo tam tak kan nei a ma se kan mamo per shelavin kan mamo mi lo thil kan boi pui tam thin ani sing na kan mamo per chu Krista hi ni a e jor sang hian ring tu te hianin sing nun kan lo dai su viu thin po ni mai thei ni jor sang hian rui hlo kan lo khoi po ni mai the tin kan khoi lo po ni mai thei ni ma se tharau thianglim som na omoi tak kan thin nung lo thleng thi ni kan nar thena wangin chu tharau thianglim omoi tak lo nar thin te chuanin mitam takin mual an liam to ni chu mi chen khate ro chon pathian rong an lo bol to thina tin an sing no na tharau hruaya angzel anom lo wangin tule ta mi tam tak po soitur tam tak kan shelom ome ole chu wangin a bul alo thalo ni pon a top kha thaila tin a bul thatak kan lo tran ni pon chu von nun rang kan tum tur ni ti hi tun tuma hianin ka han soi du ni chu wangin mi tam tak te chon he kho vela hlu lo big riau emo in kan lo in sha fo thin bok ani tin bai sei tur nei lo ong main sing nun hi mi tam takin kan mang thin ke ngei pok ani thin ani chu wang chuan sual ti chuak tu setena chuan kan sual per lai pathian kan hlat per lai min ti lum he du dan per ania bian tharna chang zo ta lo mo tharau thiang limina kal san ta ga wa borel ta tam takhi an omani chu wang chuanin ring tu te kanin en fianga ya ma se ke ni chu in tinge ngan soyang tun truma pathian ring tu in ti te kan van dam tha cm kan van resel tha cm tru chu wang chuan bible po kan chiar man lawa pathian thu ngai thaman levin khovel thila kanin tlak ral zo ni hian a hriar ni pathian po ngai sak man lawa hun kan man mek lai kan dam thain mo kan resel la po tha ni tru a chan chu hei hi ni tharau thiang limin min la kal san lo wang ani pathian zang ai na wang liawin kan sual em lai pathian kan ngai sak mi lo lai pon hun tha pe kan la ni ti na ni chu wang chuanin ring tu te kan dam tha pathian thu chiar turin kan mit po ala chak tha ni chu tharau thiang hlimin min la kal san lo ni chu ma se tu na khan enge kan ngai thak tharau thiang hlimin la kal san re ngi sual sitan hian rei adam tir ngai lo ni amaro chu hi ka soidu pathian zang ai na po hian a top chin nei ve tho ni ti hi tun tuma hian kan soidu ni tharau thiang ni min kal san hun chu mo chu kan top na tur chu ni chu bible Samuel pakhat na bung som paruk chang som palia tin lalpa tharau chuan sola chu chu asana lalpa tir ram huai na ma ati buaya ti kan lo chiar to thinem kan shalom ngei na rin oma helai chang ka chhir hian avan rap thak em tru pathian mi man em lalata na than sola me po top kha avan khar thalo em tru pathian thunga tan ma ti lo wangin tharau thiang hlimina chu asana ram huai tharawin a chen chin nga ani ti kan hriani arap thla khop mai keini po sing nun kan man mek na hian pathian kan van momo em teru kan ni tin cho tan bible hi kan lo mang thinem le kan ni tin sing nun kan man na hian ma sona min petu tan he bible hi kan lo chir thinem tharau thiang hlim mi kan van momo em teru ring tu te hian kanin bi chian angai ni pathian thu kan ngai sak lo dan em atang ti hian ti tiang tero pathian thu ring tu in ti hian kan van ngai sak lo em he tiang atang hian ram hoi tharau hian min lo chen chil ve reng ani mai lo mo ti zo na poi alo piang thei ni chuwang chon pathian za ngai na hian atop chen a thlen ma nge hian kan hoi kir angai ni ring tu ti hi he khovela ho safak lo kan lo ni thaye mi ngai an hiam tak po kan ni thai ma se in ngai hiama in thlasung taka khovela nun mang tur kan ni lo ti hi han soitel kan duwa mani in sit takin in ngai hiam in hun kan mang thinem le ring tu te hi maro chu hi ka soidu ni ruk chung in lalpan leile van le chunga om zong song siama chu leile van le chunga om zong song siam tu chu kan pathian biak hi nia chu wangin he khovela hian in thlasung takin niam takin kanom tur ani lo ti hi tun tuma hian kan soitel du bogani kanu le pa masaper evi le adama khan thil an lo ti suala an tha kal zel ke ni mishing song hi sual sa boral mai tu ni to mai lang pathian in afa pala li suwa zara leilung pian matal to biram nau chula li so christian chu thu tiam chu aron hlen ta chu thi na ta chatuan nu na kong min hon sak le to ani chu awan ro pui em tero chu chatuan nun na chandam na chang tu kan ni to chuan he khovela po hian din hun sang taka kan omani ti hi tun tuma hian ring tu ti hian shiela ka du khop mai
isai bung som li pathum chang liak a chuanin tiang hin pathian thuina soya ka ngaya lutak in ni a mi sa om takin ni boka kampangai bok chu wangin minti afan ro pui em khovel mi te chuan mi min ngai hlu lo viau poni mai thei kan thian te tan kan then om khoveng te tan kan hlu lo viau poni mai thei mara chu hei ka soidu inu le pa i u le naw te tan chuan i van hlu em he khovel an nei chuni ni sin kan u le naw te kan nu le pa kan pi le pu te tan chuan he khovel an nei chun an tu nei chun an faduat kan ni sin ti hi tun truma hian kan soidu ni chuwa chuan pathian tan phei chuan engang takin nge mo kan hlut dan tur hi han ngai to tiang u chuwang chuanin pathian tan phei chuan a mihring siam te kan hlu don lu tu ko ni ti hi tun truma hian the thari la ka du khop mai kan hlut em awanga miron tor sakna kha kan ngai to angai ni chu lali song kal ver cross a miron tor sakna kha kan ngai to thinem lali son kha cross a thi pui ber khai nge niang taksa liam damlai reng om lo ni chu po chu la ni mai lo a thin lung na lu tukha mo a ril ru na lu tukha a thi pui ber ani chu zo mai na chuan chon la li suwa liam tu kan niang ti lo ma chuan chon in mishing ten suala an lo ti to a suala kan lo tu an thla kal sel mi zong zong ke ni thleng mai hian sual boy kan lo ni ta chu chatuan nun na chang thaile din huna fa pai so sara kan lo chang le ngot thai te hi avan lo mo me chuan chon la li suwa minon tor sakna minon tlan na hi kan ngai hluta kan ngai to fo angai ni ti hi tun truma hian kan hriat angai ni sul man chu thina ni sia chu wangi mihring ten thil kan lo ti sual ta sia kan thi nge ngai ta ma se chu hmangai tu pathian chon ngai ngam lovin leilung pian ma tal to beram nola li sona ma thi sen min lei le to chu wang sonin pathian faka choi moi tur kan ni rangot mai ni ring tu te hi pathian ta kan nia mana lei to kan nia Krista ti sen nge lei to kan nia kan du dan ta na om tur po kan ni to lo ni chu wang chon he khovela lungai in dom kum rang tur po kan ni lo ni ti kan hriat tel angaya ni tenama thuang zela nun mang tur ring tu te kan ni rangot mai ni chu wang chon ring tu te kan in enfia pathian thuang takanung tur kan nia tin sing nun kong chuk chau takan zo na hian pathian ne na len dun hi ni tin me tharau thiang lim som na omoi tak chang tu kan ni hi angai ni ole mishing te chuanin kan hlut na po hi kan tha thiam lo ni turu cross a christian mintor sak na po tha thiam lovin hun kan mang me kan ni lo mi be ange be dong em in lungai le chaklo takin sing nun kan mang me kan ni lo mi ring tu te hi chakna min pe thai tu pathian chu bel lovin sing nun chu kan duang angin kan lo mang thina ni lo mi he khovela ho sak cha gin kan lo tlan thinem le sing nun kan man mek na hian ni tin kan ko sak phunga te hian pathian ngai sak man lovin hun kan lo mang thina ni lo mi mishing ten kan momo ma saper chu sum le pai ni lawa kan ni tin nuna kan momo per chu pathian da ma sakhi ni chuan chon ring tu te kan en fi angai ta Solomon a po kha kan ngai to angai em he khovel ho sak na zong song khalo nei to ni chu ma se nge to pa a to pa chon enge soi Solomon a khan heng zong song hi eng ma lo mai lo ni ti kha a soi ni chu chuwa chon khovel ho sak cha kin kan lo tlan thinem le ring tu te hi kan tlan thin ni lo mi kai ngei po kan ni thin mi sing piang to zong zong hi kan ni fek o me amara chu chung zong songa chon pathian a tele ro chuanin eng kim maya hian lo thlin na oma pathian ne na ni lo chuanin ke mani ti ve thei reng mo kan tia pathian mal som na kan don te kan thei ve reng mo kan tia chu ta chuan a to ba beidon nei min lo muak thin ani chu chuan chon sing nun kong chuk chau tak kan so na hian ring tu ten kan momo em chu Krista ne na hun man hi ni ti hi tun truma hianin kan hriat tharatan ka du khop mai ole Krista nei silawa ho sakna te Krista thang ma selev ma Krista thang ma sa silawa chung ko din tum na te tin Krista nei silawa ni tin ko sak man na te hian atopa lungai na mai min thlena ni ti hi ka soidu ni ole sing nun kan man me ki pathian nen kan ma chona van ngai te tak em te ro sam jiak tu chon ti hian a lo soya sam za somli panga chang som palia khan lalpa chuan tlu te zong song chu chel rang thina kun ngoi om zong zong te chu kai thau thina ti awan ro pui em sing nun kong chuk chau tak kan man na hiam kan lo tlo fo thina ni te ru lungai kun ngoi chang kan van ngai em
bây dong em in hun kan mang thrin ni lom mi mà xe hi mo kan sia tangai cái mà ni hen bây sei na tlem o makha kan ti nu na chu bây sei na nen pathian kan au angai ni cái mà ni hen bây sei na hi lo om hi kan nin sia ni tro chu bây sei na om chu kan ti mit fei chuan mo so se tanan min on bong hal don chu wang chuan ring tu ti hen bây sei na kan nei kan ti nu na nga ya pathian kan au angai ni chu bây sei na nen chuan lalpan in tinge soi min kai thau nge don ti hi athu ti ma ni chu lu te chu kai thau thrin ani ati afan ro pui em lalpan ma bai sei tu te chu an ni na ang ne na ma pan tu te chu bai sei na thon a pingai lawa bai sei na nung tak mai a pe thrin ani ti hi tun tuma hian ka soi du ni ole ka te somani toy te han soi ka duwa singnun kam han liam to kam han me to te kam han liam to te ka ngai to thrin ani ka singnun man ka avan khathin tak em ka mo perselevin ka mo mi lo thil ka boy pui kha tam thin em ani chu ole tun lai tang wal an tiang tak hian ka lo om ve to thina pathian ngai sak mi lo ka hun man kha avan tam tak em nge tun lai tang wal han soi chon bike chak tak tak atlan te pok an ril ro lo lang nge yang chu tiang ang chon hun ka lo mang ve thrin ani chu ti chon tlangwal ve ta na chu ngai zong nei na chang ta pok an lo she ve ta ma ro chu intinge kan soyang mi ril ru tina tu mai kan lo ni thin ka lo ni thin ani chu kanu le pa ril ru te ka van tinangun em kanu phei chu zan mu thei lo ka siam he van tam em khang song ka ngai to khan e ka ril ru tun tu mai hian ana ni chu wan chon pathian ne na hun ka lo man lo na sa ji kha ka ngai to a trung khát chú trong cam môi lâu ni lâu se veng ming han lam ri tai la RV mo RV chu kan siang a RV lama rui em min kaliam thave ni chu mi chum chuanin thian pakhat hi ka phur thla a ti chuanin zumuna chuan kan leng lut ve ta a ti chuan kan ti turang ang te chu ti zawin mong changi kan khosa chu mi nuwa chuanin in lampang pan turin kanan in khal hota ni chu ti chuan ka pai ka tinung ta ti chuan ka holam pang chu rui sa to manak line kan rui bel ani chu mo ti chuan ka holam pang chu chak takin ka tlan chhota kulai asen chilen an ti mai thina kulai kon bol hlo peina kham sa tak he oma ti chuan chak taka ka tlan lai chon ka tlan liam ta ni chu ti chuanin chu ta chon chak ta in ka tlan liam ta a report maya engkim kha zo fel vek ani chu ka har chaw deuh chuanin ka thian pa kha a lui lo thler traffic de taxi a khan an phur chong ha ti ka sia ke ve thung ro chu amak lu tuk kong la khan kan in ham tang chawa kong a ka vai lo maya ka him pial ani chu ka thian te ka phone a ti chuan an lo thleng thata ka bike om na vel te an zong chianga anan mu chu a lo chen he khop mai fit za chuang fe kha bol lo pe na kha ma kha kan lo ta thla ne chu kan lo thlok thla ne chu ti ber mai tiang mi tam tang lo kala ke accident na mun anan en atang khanin ke accident chan kha tu mai zo ngai lo achiang hala ni chu ma se heng zong in vai nge ka soi heng zong ka soi chan chu pathian in engang pon bei dongin engang pon an lata lo om po ni mai lang bin kal san lo ni ti hi ka chiang em ani chu pem chete ma ka nei lo na eng ma ka nei lo ni chu pathian chu fakin om ro se kha ka accident na mun kha thi ngei na thamani ti mi lai lo kal zong khan an sia ni chu wan jon sual setan na chuan mo ka that lo lai ka sual ber lai ka chunga boral na thlen kha adu dan perania ka that lo ber lai ka sual ber lai thi na ngei tur ka dai kai lai po khanin pathian chu min lo tha tham lo ni ti kha ka sia ni chu pathian chu fakin om ro se bei dong em ko om lai khan bei se na nung tlem ka nei ve thina chu pathian nei chak na hi ni chu ka thin nunga hian ri dot thina pathian nei ve ka chaka ka bei dong em line bei se na chete ka nei chu pathian ka nei ve chak na hi ni ti ka sia ni ma se Christian chung kwa dik tak ka mu thina Christian tlangwa thatak ka mu ve to thina ka ot thin ema ma se eng tik niaw ma chuan an niang hi kalan ni ve ang ti bei se na kha ka thin nunga hian om thina ni chu a toy zong in ka momo ber la li suwa ka lo char ve ta
tu na chon tharau shroi te yang zelin kanun ka hun ka hring nun ka lo mang ve ta ni chu avan ro pui em heng zong zong e pathian wang ani ti ka ria tun tuma po hian hete somani tang hian pathian lo ro pui sela pathian zang aina wang liawin tun tuma po hian athu soi ve thei ka ni ti ka ria ni pathian chu fakin om ro se ole beidong in kal ngai na shalawin kan lo om to thinem le hring nun kong chuk chawat thara wina kal san te chumo ren dam ngai lo sin keini chu hei kan la dam tha ni lo mi kan him pial ani hi him in kong puya kan vai lo ni lo mi heng zong heng wang nge pathian tharawi min la chen chil wang ani chu wang chon kan ni tin hun man na hian mo kan ei zona kong sang hian mo kan ngai zong na kong a ti hian pathian thuinen tin nge soi adu dana ni em mo engkim mai pathian du dan le ama ne na ma chon tur ring nun hi ma chon tur kan ni rangot mai ni ole samsum ko pali chang som pakhata chuan lalpa chuan mihring ngai to te chu engma lo mai ani ti ashria ti awan dik em tum khat chu ka thian pa hi alo lenga ekovela kan thil o kovel thil taka kan thil o te kan soi du na ni chu kan thil o em kan nei thei si lo kan thil dream te kan soi thi na ni chu ti chong ka thian pa chuan in tiang hin ron soya dream chu dream ania a lo ting chon dream ani na nga ron te kan nui dun ani chu mara chu tiang hen ka ril ruwa lo oma tiang kan thil dream mihring taka kan thil dream te hi kan nei thei lo ti hi achiang em ani ma se ai hi ka ril ruwa lo oma he khovela kan ma so na tur kan thil dream tam he lo thing thei lo po lo ni mai the ma se pathian thuwa chuan pathian mangai na chuan arong bol na konga chuan kan thil dream eng kim mai hi ama nen chon a lo thing thei ni ti ka ril ruwa ve thlat mai ni chu chu wang chuan pathian ne na ni chuan kan ani to phot chuan hring nun kong chuk chau takan zona hian pathian kan da ma sak phot chuan pathian thuwa kan thil dream re zo athleng don ti pathian thu ni chu wang chuan mihring chuan hring nun kan zona hian thil tam takan ngai to thina o te kan nga em a chu kan o kan thil du per nei tum chuanin pathian thu ni mo ni lo mo pathian thuin en tinge soi ti po ngai thlam han lovin chu kan thil o em nei chak chon kan tlan dor to thin ni lo mi engang pon khovel thila lo thin tumin pason kan tum na konga hen ngai tu na tam tak seng thin mai lang lalpa chuan mihring ngai tu te chu eng ma lo mai ni tin samsom ko pali chang som pakhata lo soi tlatani chu wangin kan ngai tu na sen thin te hi mo pathian nen ani lo chuan a lo tin na eng ma om lo ni chu kan ngai tu na hi pathian nen ani lo son eng ma lo mai ni ti hi pathian thu ni ole he thu sa lo ngai thatu zong te he kan khovel top trap to hian eng tin nge nun kan lo man thin le lali suan nikodem he na ipiang thar turani ipian thar lo chuan van rami kai lawang tia zona bungthum chang thuma soi hian eng tin nge kan ril ruwa lom le har sa taka pian thana changa van kai tum lam a soina ni lova he hring nun kong kan man mek na po hian kan nun nom zok nan mo he khovel hring nun kan man na po hian lim taka he khovel nun kan man zok na na soi telani ti kan hriat thiam anga ya mi piang thar kan ni to chuan mo van kan then ma dei chang toin van nun he lai hen kan lo mang dei to ti na lo ni chuan chon lali suwa thu soi hi mo har sa taka pian thana changa van kai ngot lamani lova hele apo hen kan nun nom na tur ta na soi ni ti kan hriat thiam atulani hele lali suwa nen hring nun mang tu tak te chuan mo enga har sat na polo thang se enga lung ngai na polo thang se ama nen chuanin lom na lo chang thina ni chu a har sat pole pathian thu lo nung thina ni chu chuwang chon hau sak dan ka thiam ta re thei dan ka thiam ta leile puara ril trama dan ka thiam ta min mangai tu lali suwa ka eng kimani min ti chak tu a chon eng kim ka ti thei ni mo he lai van ro pui em chu pian thar nai na kenani pian thar nei van kai na rengot ani lova hele a po eng ki balung oi na ni tlat mai ni chu lali suan ni ko de man he na soi tang hian kan zir chuak thai ome hai hi ni mi piang thar te nun chu mo van kai nan rengot pian thar nei tum chi ni lova hele kan kho sak na hian kan ni tin hun man na hian lung oi taka kan hun kan man theina ta na a soi ni ti kan hriat thiam angai ni
ole lalpa thu ni chuan ho sakna tur po ni se lalpa thu ni chuan lonom sak ve deuh na tur po ni ro se ka kalsan mayang ti nun hi kan mamo per chu ni he hring nun a hian he khowela hian cham hlen tur kan ni lawa khwal zin mai kan nia he khovel mi tam zok chuan le a hian kan in chek arbo ma ti ro khowela cham hlen tur ang chim hian kan hring nun kan mang thina ni chu sum le pai kan nga ve deuh dan tur te kan ngai tu a kan akaw na lo pun zual zel na turin ni tin kan hring nun a hian kan hun kan mang rala kan ngai tu na kan seng ral thina ni chu mathai bungruk chang som pakwa som hia leya su rule le tui e kinai chiat na ru ten an re puan ruk na hian in tan ro te khom su min ti in tinge ti chang som hia wana su rule le tui e kinai chiat lo na ru ten an re poa an ruk hek lo na chuan in tan ro te khol khom zo ro min ti ni chu pathian thui van nung em pathian thu hi ataka nun pui angaya he khowela kan thil nei te kan ro khol khom ti su ru le tui e kin ai chiat mai thei ani ti hi kan chian non ngai ni chuwa jon pathian thui kan ngai vena huna pathian thui kan ngai tua ataka kan nun pui angaya hring nun kong kan man mek na hin ataka kan nun pui angai ni chu chuwa jon pathian thui na nge soi krista nei ma sa silo nun kan man na hian mo ho sak chak na rengot nom chen chak na rengot lema ma kan lo son ve na tur rengot ngai to na hlir hian hring nun kan mang thina ni mi tam tak chon he khowela hian ro an khol khom thina chu an ro khol khom te chu pathian nen ani lo wangin buaina tam tak aron hring chuak thina ni chu beidong takin mual an liam san thina ni chu ma se wana ro khol khom tur chuan mo thil ho te ni thin lung zong sunga pathian nen in hlan hi ni ma se chu in hlan chu satan chuan thil har sal tuk ang hian kan thin lung aron tu thina kong tin reng min bai mega krista nen ani lo chuan mo hring nun hi beidon na mai ni ti hi achiang ani ole he thu hian an ti top kan duwa zako babungli chang som palia chuan naktu ga chuan nge lom don interest si lo innu na chu enge ni chum rei lo te lo langa ral le tamai thinang hi in ni sia min ti ni chu mishing nun ne hawan rei lo em tiru thi thut thei rang kan ni chu ma se dam rang tu rang hian hun kan mang me kan ni chu ole trum khat chu ka thian pa kan thian pakhat anu pui fanau nei hring nun chu changka na lampanin hring nun dom tak mai zo a in fiam na ngai poi mo em mai ni a hri sel tha em mai boka a rei tak adamang ti ka mela le a che zia te a in fiam na angai na thinang tang khan a hriat thei ni chu exercise ka la tha boka ni chu so tianga in fiam na ngai poi mo hri sel tha tak mai awang lai tak a man mek lai chuan motor tung kho chu a chuanga motor a chuan lai chuan a thok a boya a boral ta mai ni chu a boral thu se tu zong chuan mak an ti em an thina thong vek mai ni chu an rin lo nge kan rin lo puin he tiang deuh hian mo kan rin lo pui hi a dam reng tur kan in ngai lai hian ti tiang dam reng tur kan in ngai lai hian kan thi thut vek don ani chu wang chon mihring nun na chum rei lo te lo lang ang hi ni mo chum lo lan chung hi rei lo ni tiru aron langa rei lo te a azam ral le mai thina ni chu tiang chon mihring nun na hi a rei lo em a voina tan zan ina tan naktu ka tan tundar kar thi mai tur hian kanin pai angai ni chu ole chuan chuan hring nun kan man mek nai hianin pathian du dana kan man angaya pathian kan da masak per angai ni chu pathian kan da masak per chon kan hring nun man nai hian mo lungai chang po lo thleng ma se a lom ni te po lo thleng ma se a beidong em chang po lo thleng ma se pathian nen ani wangin keimania thlamuan na don ani chu chuan chuan pathian chan nam na chang tu kan nia kan samzai nen lam hian pathian chuan min chin chia feka kan eng ma he boral don lo kan taksa kan eng kim mai hi chan dam fek kan ni don ani chuan ring tu te hi hring nun kong chuk chho tak kan zo na hian pathian in enge soi pathian thui na nge soi pathian du dan ani em tu na kanun dan hi tu na ka thil ti hi lali so khom ve ta se ti dungem ti kan in so fo nga ya pathian kan da masak perangai ni ti hi tun tu ma hin war takin ka han soi du ni e ole atu thiang lim kan soi tak zong song te kalal pan kan zatan mal min som sakro se amen
ปะเทียนมาโกนินอิลาวจงใจยังมินมังไอเอ็มตูกันป่าวานามีตุนไม่อยากคานอิทุษะกันหันปวงชัวกันอีอะลลป่าสิงนุนกันมันนายเฮียนนังกันหลัดจังเจ้าวันตำชีนกันไงซองซอนนักงอาเตกันไอเล่บาร์ซอนนักงอาเตเอ็งกิมไม่เห็นลลป่านังมาร้อนมาสลับเวนหุ่นกันลงมังชีนั่นนี่ตุนจุมาเฮียนลลป่าอัธริงไงดำกันนนดีละเกนี่ริงตูที่เฮียนินนังมาทวงอาไม่ตูรกันนี่เสียทาริมินเชียนนนตีละตินลลป่าเฮโลกันเลยนายโตตะกายเฮียนสิงนุนกันมันเมกนายเฮียนกันนุนเขาชัวนานกันดำเขาชัวนานไอทวงอามานังมาในตู้กันนี่ยังไงเสียทาราวินทาริมินเชียนนนตีรังเจอิทุจ่าปวงโชคไทยไก่ปอมินเสียมาไว้หลอมทูกันรอนเสียอิทุจ่าง่ายทัตูเละละง่ายทัเซลตูโปลลป่าอันใบดอนนาตานังอินหันสันโชกังเจเฮงเตมินสันดำตูอิฟปายโซคริสตามิงินกันรอนดีเลยอาเมน